Good morning class. Good morning sit down. Dem vawiinah chuan kan zirlai tur chu awm rawh aw. Vawiina kan zirlai kan sawi hmain ih vawiinah khanin ruah kha sura in rawn ih kal lai khanin engtin nge in rawn ken le? Umm Puipui te ho chuan Chhani te pawn an rawn sawi a, khatiang khanin raincoat te ih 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 Nihliap ten rawn keng a ni maw? Gumboot ten rawn bun a, khatiang khanin tunlai hianin ruah a sur duh em em a, mahse khua hi a lum chuang lo tiru, a vawt chuang lo bawk tiru. Umm khatiang khanin ih vawiinah chuanin umm ih fur hun lai ni khatiang ih Ruah sur hun lai ni si a, ih ruah sur hun lai ni si a khua vawt chuang miah si lo ang hun lai kha maw? Khatiang kha ih fur hun lai ni. Khatiang khanin mi vawiinah chuanin ih Mizo hunpui ih chi hrang hrang kan zir dawn a ni maw? Uluk deuhin i ngaithlang a inthiam theih em kha? Chuvang chuan uluk deuhin ka sawi kha in lo ngaithla dawn nia aw. Chuanin umm A nih leh Mizo vawiinah chuanin hunpui chi hrang hrang kha kan zir dawn a ni. Chungte chu pali a awm a ni maw? Pali kha a awm a ni. Chuanin chungte chu nipui, thlasik leh fur leh favang te a ni maw? Chuanin lo ih ih nipui lai chuanin ni leh eng thawmhnaw te nge kan inbel thin le? Nipui lai khan han sawi phawt teh ang nipui lai kha aw. An rawn in rawn sawi dik chat a, ih nipui lai chuan thawmhnaw pan lampang kan ha thin a ni maw? Chuanin ni leh fur laiin vawiini ang te maw? Khatiang khan eng nge kan inbel thin le? Umm fur lai chuanin ih ruah te a sur thin avangin nihliap te raincoat te kan ha thin a ni maw? Chuanin umm. Thlasik lai khan nih leh nge kan rinbel thin le? Aw thlasik lai chuanin ih kawr lum te thawmhnaw lum lampang maw? Kawr lum te chuan lukhum lum te maw? Chuan mawza lum te kekawr lum te kan ha thin a ni maw? Chuanin umm Khua vuah thin em avang khan chuanin favang hun lai kan sawi leh ang maw? Favang hun laiah chuan favang hun lai chuanin ruah kha a sur lova chuanin ih ruah kha a sur lova chuanin umm ni pawh kha a sa lutuk lova khua pawh a lum lutuk lova nia chuanin boruak te pawh kha ih a nuam em em a ni maw boruak kha a nawm hun lai tak a ni. Naupang te phei chuanin ih tlai ih pawnah te pawh in in fiam thin kha maw? In rubber zuan vel a ni tiraw in rubber zuan thin em? Umm tiang khanin rubber zuan vel a khati khanin ih pawnah pawh infiam hun lai tak a ni a ni boruak a nawm avang khan maw chuanin umm khatiang khanin ih chili kan lo zir dawn ta a ni maw chu thlasik fur favang leh ih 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 thlas nipui thlasik fur favang a ni maw chuan chili kan zir ta a ni chuanin nih leh Mizo, Mizo ten hunpui kan nei ta chili phawt a na. Chutah chuanin ni leh hnam dang sap entirna sap sap ho te khanin ih nipuiah te entirna sawi ang nipuiah khan maw nipuiah khan ih eng camp te nge an neih thin kha umm lo sawi dik leh chat ta mai. In vawn thiam thei em em keimah ai pawn in thiam thei dawn lo mawle chuan umm. Summer camp te an nei thin a ni maw? Chuanin summer camp te kha an nei a, sap sap ho vel te chuan maw TV ah te pawh kan hmuh thin kha ih film ah te pawh maw? Chuanin ih chuan nu leh pa te nen te naupang te kha summer camp neiin hun dangah ram ih ramhnuaiah te an kal a tikhanin intihhlimna chi hrang hrang an buatsaih a, nuam an ti thei em em a ni maw? Chuanin ih khatiang khanin ih nipui hun lai chuan nuam deuhin hnam ih sap ho te chuan an hmang thin a ni maw chuan umm englo chuanin aw chuanin nih leh mizo khanin ih hunpui kha ih chi hrang hrang kha pali kan lo nei ta a ni khatah khanin nih leh umm khata kan zir lai ami ni lo hunpui kan nei ve ta a ni bawk a na maw khang te kha nih leh in hriat hriat chi hnih tal han sawi teh ila chi hnih tal kha. Ahh in van hre em em ih Christmas te hunpui kan neih chu Christmas te chapchar kut te a ni maw Christmas ah ten eng eng thawmhnaw te nge kan inbel thin kha. Umm min hre leh chak mai chuanin ih thawmhnaw mawi deuh deuh te aw in rawn sawi ang khan thawmhnaw mawi deuh deuh te kha kan inbel thin a ni. Kawr a thenin kawr thar an neih te chuan kawr thar te an rawn ha chhuak a, pheikhawk thar te chuan bag thar te maw khatiang khanin thawmhnaw thar nen bakilh thar te tiang khanin kan in thuam chhuak a biakinah te kan inkhawm thin a ni. Nuam thei em em a ni chuanin ih ih a nih leh chapchar kutah khan eng nge kan hak thin khah? Umm aw aw Puipui te Esther te rawn sawi kha dik chiah. Chuanin chapchar kutah chuan Mizo dress lampang maw Mizo zia rang lang thei tur ang chi kha kan ha thin a ni. Ngote kher design te, pawndum design deuh te, ih hmar am te maw khatiang khanin chi hrang hrang kha in hria tiraw umm. A beng beh chi te awm a, a thi awrh chi te, a hetiang bracelet awm maw, ngun bun chi te pawh awm a ni maw, Mizo dress chi hrang hrang kha khatiang khanin kan inbel a kan kal thin a ni. Chuanin umm a nuam thei em em a ni. Chuanin nih leh vawiina kan zirlai kha umm Mizo hunpui chi hrang hrang kha chi li ni ta a ni tiraw? Chuanin nih leh chi li ah chuan chi thum tal han sawi teh ule. Umm, chi thumah chuan nipui, thlasik leh fur. Umm, kha kha a nih leh ngawr awm vawiin hianin umm entir tur cheu kha ka nei ta a ni. Entir tur cheu kha ka nei ta a vawiin chuan nih leh nipuiah khanin ih nipuiah khanin eng thawmhnaw nge kan hak thin kan tih chuan en ro a lem ang hian maw hei. Aw nipuiah chuan thawmhnaw pan lampang maw min ti lum thei lo tu tur kekawr bul te ih tawn zau ang chi te leh kawr pan lampang te kan ha thin a chuan umm thlasik eh furah chuan furah chuanin ih hei ruah te sur thin avangin maw vawiin ni ang anih chu vawiin a inrawn kal dress ang te pawh a awm hi maw tah hian hei naupang te in ih raincoat te ha a gumboot te bun a chuan a nu in nihliap te A khum bawk a ni maw ruah pawh kha chu buan buan a ni. Chuanin umm hetah hianin thlasik kan hmu leng a thlasik ah chuanin ih thlasik ah khan chuan engtin nge kan tih kha thlasik ah umm min van hre tak em thlasik ah chuan hei a lem ami ang hian ih kawr lum te kan ha a. Ih lukhum lum te, mawza lum te, kekawr lum te kan inbel thin a ni. Chuan a palihna kha kan sawi leh lawh lawh nge aw, palihna ah chuanin favang a lo ni ni nuam deuhin hun kan hmang thin kan tih hun lai kha a ni maw. Ih khatiang khanin naupang ten hei an inbul velah te an in khual te lem vel a ni, inkhual te lem ve thin em? Umm, inkhua te lem a intihlim vel thin ni ball te inpe ta tiraw a, khatiang khan hei naupang te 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 pawn ih an inkhua te lem lo pawn an nu leh pa te an pui a, an inbul leh vel te an tifai vel bawk thin a ni maw. Chuan vawiina kan zirlai chu nuam min ti em? Umm, an van fel tak em chuan inthiam thei bawk si a, inhmeltha bawk si a ni. Chuanin. Result pawh tha deuh in neih ka ring a, in pass ngei pawh ka ring a, ih vawiina kan zirlai te kha kha in thiam thei em em a, umm chuanin ih inchhung te in haw hunah pawh eng nge in zir ang tih chuan maw eng nge in zir vawiina eng nge in miss in a sawi a tih chuan Mizo hunpui chi hrang hrang kan zir a intiang in hrilh chhawk ve dawn a ni maw chuanin umm ih. Inthiam thei bawk sia chuanin exam na pawh that deuhin intiang a in pass ngei ngei ang a tiraw umm chuan vawiin atan chuan kan class te kan lo duh tawk dawn tawng a okay thank you class umm.